Ole ngai thatu te chibai le vek ule ka thon thu chiar min lo hlut saka lo ngai thlachin tu te ama sa in lom thu ka shil chewa he channel hi ila subscribe lawani chuan khongai takin min lo subscribe sak vela he channel a thon thu te hi min lo share sak turin ka ngen bok chewani man la hian chung ko pakata chuan u nau panhi aldan le eni te chu an oma an u nau chuan anin mangai hle a an nu le paten an boral san tu awangin an nu shon bula an chenga an nu shon chu doi thiam ni in afanu hilai midle lamdel chu a chom ve boka an nu fa chuan aldena te u nau laka chuan an swal hle a an hawa an musit ema anu in afashon te a haulai te chuan hilai chuan nuam alo ti em thina anu chu alo fui por sau thina ni aldena le ani chuan in chung na le na har sa zong te chu ni tin ha takin an thok thina chutiang chu ni ma se ei tur chapo an ei phalawa an nu shon le afanu in ei tur tui nai le thil thatin reng an ei lain an una viro chuan changkhoro le ei tur bang noi om ang te chu an ei ve mai thina zana lo ni po in an nu shon le helai chu khumlum nuam taka an mu a chuti lai chuan aldena le ani chu an chauka abu pol chunga chuan vote ti takin an mu ve bem thina ni chutiang chu an din mun an ya wangin an unau chuan shi om an ti thin hle a an tua reng thei ta bik lawa chu wangin an in chua san dan tur chu an ngai tu chan ta a eni chuan kanu le pa te an boral nu atang kha chuan thlamuang takpon kan om ve thei to lawani hi kan nu shon hian ni tin min hawin kut min thlak boka na ha thlak zong min tho tir chung po in an ei bang noi le changkhoro bak kan ei ve aphal si lawa zana ni se chauka vo taka kan mu tha angaya hetiang reng anun man hi she om ka ti to tak zet ani ti in mi tui far kyang chungin asoya aldena chuan afarnu le anaw ni buk eni chu alo nema khonga in chap to lo ti thla chu ave le kan tlan chuak dei don nia kan taima in eng ma tho she kan nei lo boka khoya po omila kanin enkol ve thei mang athi a chumi jana chuan an nu shon doi thiam swal tak chu tui taka amuthi lain an unau chuan arukin an tlan chuak ta ani thlaeng hnuaya chuan man mo takin an unau chuan an tlan zela phul mun te lui luang te le tlang sang tak te chu an kal tlanga rei tak an tlan nu chuan thui tak an thleng man to a jam hnuai pil ril tak an thlen chuan an ma ni po chu an chau tak zet to a thingkung lian tak hnuaya thu in an ha chola an chau awangin tui takin an mu hilta ani jing alo ni chuan doi thiam chu alo hara a fashion te chu an tlan boti a she ngala a magic ball mangin aldena te unau omna chu azonga jam hnuai pil ril taka an mek ti a shia a akal chuak pata jam hnuaya lui om zong chu adoya adoi na thu awang chuan chung lui tui in a piang chu jam sa a an changzel don ani aldena le eni I an harle meu chuan ni alo chuak der to a an unau chuan an chen na tur mun zongin an kal chuak le ta a hun engemaw chen an kal hnu in aldena chu atuya hal le a eni ne na chuan tui in lok adu thu asoya eni katui hal lutuka heng lai vela hian lui luang a omti ka sia ani chu lui chu zongila tui in pa in rei vak lo kan chol don nia atita a ti chuan an unau chuan lui omna chu an zong ngala rei vak lawa chuan lui tui fim kak mai chu an juk mu a aldena chu a hlim hle a atui hal to awangin phur in lui kama chuan atlan thla a tui chu in tuma azukun niam lai tak chuan thok le khata tui atang chuan o alo chuaka he lui tui in a piang chu sakeya an changang aron ti ta du tut maya an unau chuan makti takin anin ena eni chuan aldena chu a khap fata unau pa khongain in lo sham ti sakeya I changpal theiania chutiang ani chuan min she to lawanga engtin nge kalo omta kang atia aldena chuan anaw hlau thong mel tak chu a han ena ole acha hlau thong chu ka in don hleinem luidang kan chung le mai don nia atia
ti chuan an kal le ta a hun engemaw chen an kal le hnu in lui pakhat an va hmu le a tui hal to em awangin Alden a chuan tui chu in tumin apan ngal rok roka tui in tuma a han kun yam ve le chuan o an shele ta thut maya he lui tui hi in a piang chu ching nia an changang ti in o chuan a soi le ta a eni chuan a u nau pa chu alo dang le fata u nau pa in lo sham te ching nia a i chang tak tak ani chuan min she to don si lawa engtin nge kalo om ve ta kang atili a Alden a chuan ole lau thong ma ta che lui dang kan song le mai do na lom ma che adut lia hi chuan min dang thei to lawang tuna chuan katui hal tak zet to ani ti in eni chu a shela ti chuan lui dang jong tur chuan an kal le ta a lui tui thiang hlim mel tak chu an va hmule ta hlau maya Alden a chu atui hal to em awangin lui kama chuan a ching ngal ropa tui a indon lai tak chuan o hian he lui tui in a piang chu sakhi a achangang aron tile a eni chuan a hlau thong le ta hle maya u nau pa khongai takin in lo sham te sakhia I chan chuan min she thei to lawanga engtin nge kalo om ve ta kang atile a ama ero chu tun juma hi chuan Alden a tui hal na chu ana sat em awangin anau thu soipo chu angai poimo thei to lawa tui chu a in ta bor maya chople chilin sakhi a achang ta dai maya ni sakhi a achan hnu po chuan Alden a chuan thil engkim chu ala shevek thawa amang ang hle a engthil nge ka chunga hian thlinga sakhi a kachang tak tak ani hi eni engtin nge kan ti ta kang min pui sham te ati a u nau pa chunga thil thlinga wang chuan eni chu alungai hle a chapta zoi maya Aldena sakhi alo changta po chu alo chap ve boka eni chuan Alden a chapa hmu chuan a khongai hle a hnem le ta joka Alden lungai mi a chu engtika amma ka kalsan ngai lawang che ati sakhi chuan lungai tak chungin alu chu alo bung hata ti chuan eni chuan shuya hnim a chon beta chu Aldena sakhi alo changtang honga chuan a suya ankal dun ta jam hnuai re thuap maya chuan ankal zela an chau to em awangin cholna tur hmun an zong le ta an han hoi kwal vela an hmaluka chuan in ruak lian vak lo chu an va hmu fu ta hlau maya ni an in hmu lampan chuan eni te u nau chu an kal ngal vata in chunga an valu chuan tu ma an lo om lo tak taka eni chu a hlim hle Alden in ruak ani hi tuna chuan chena tur in kan nei ta ti in hlim takin a au chuaka Alden a chuan anau chu a han ena hlim takin alu chu a bung ngata eni chuan bu pole thing na ro te ala khoma an buna tur lum nuam takin asiama zan alo ni chuan an u nau chuan in ngeng rialin an mu an thla amuangin an mutui dun hle ani eni chu ni tin ram hnuaya kalin an u na van e tur ajong china nim sing thar lam takte thing semim te le theira a hmu ang te ala khoma ram hnuaya anin te reute a chuan thlamuang takin an cheng ve theita a hma jong a in an nun a ha damin an hlim ve to hle ani ni khachu lallano pang tak nolana le a chia hlo te chu ram hnuaya sapel turin an kala to toro te an hama fiam thu te tho in an nui ham boka an tam tham ve shim bok nen an thom chu abeng chen tham hle eni te u nau po in an lo shita hamrik ria sha chuan Alden a chu a phok lek hle a om mai thei talawa khoya emo hamrik ri ka sia ani a phur om hle mai sapel rualin heram hnuai hi an local tlang mek ani don chu hei u nau nu helai atang hiang kal chua an jinga vatel ve chu ka du ani atita eni chu alo hlau thong le ta hle nilo u nau pa chu tiang chuan iti tur ani lo sapel mi te chuan an lo hliam pal thei che chin chu tiang chuan thleng pal ta che engtin nge ka ti ta kang ti in a u nau pa hne na chuan a soya Alden a chuan kanau du tak ina tomreng ringot hi kaning ve to ani lungai ma ta che chung sapel mi te chuan min tinamia lawang ati
eni chuan hlau thong hle ma se a u nau pa in a chak em awang chuan adang zel du tapik lawa ole ikal theyang ma se va phim khur hle ang che ke chu ina kalo omanga sapel holaka son ka inven nan kongka kalo kal don ania ilo ho huna chuan kongka ron kekla u nau du kong min lo hon ro le iron ti anga kalo hon don chenia ti in aldena chu a shilta a ti chuan aldena chu akal chuaka eni chuan phim khur turin acha mola in chunga lutin kongka akalta ani jam hnuaya chuan aldena chu hlim takin atlana ni tam tak ina atom hnuwa a chua le voi khatna ani awangin nuam ati ema thingbuk phena biru in sapel ho chu a thlir ta a hlim em awangin a in thunun theilawa lal no lena ma a chuan atlan chuaka ading taran mayani lal chuan makti takin aldena chu alo ena chu sakhi moi tak chu adu ta hle maya a chi a hlote hna chuan sakhi chuman turin a shela chu vele chuan sakhi aldena chu atlan chewata lal no lena le a chi a hlote chuan phur min an chui ngala aldena chu atlan chak awangin an phak ta reng lo maya chu wangin chia hlote chu an chaw ta hle a an zui zel pe talawa an kirsan ta a lal chuan ama chawin sakhi chu a zui ta ani sapel tu ten an phak lo wang chuan aldena chu a hlimin a in ti thei hle a sapel tu te kha an watlan chaklo em ve mole engtin nge khatyang te chuan min man thei te lulang ni engpo ni se kan ho phot te ang ka u nau nu hne na thil thleng hi ka shilanga naktu ka po intihlim turin kal chua karot don ani ati a hlim takin anin lampanin a ho le ta ani ama ero chu lal no lena khan alo la zui ru reng mai ani ti chu aldena chuan a shemi alawa nulana chuan aldena chu lo zui ru in ram hnuai pilril taka anin thleng chuan azuya sakhi in kongka akikamu chuan makati hle a amakti na ti zwal turin chu sakhi chu atong le ta zela aldena chuan afarnu chu a awa unang nu kalo ho kongka min lo hon ro le ati a kongka chu alo in honga eni chu alo langa a thing chi a hlim takin aldena chu ako a vanne thlak takin dam takin ilo ki re kalo ngai tu alu tuk che asin ati a aldena chuan enga tinge ilo lungai du a katlan chaklu tukalum khang sapel tu te khan min phareng reng hleinem ati a nolena chuan thingkung phena changin eni te unaw chu alo thlir renga nula mel thata ka mu chuan avoi khatmuna achangin eni chu amanga ngal hle a so nula chu avan mel thatak em ka manga ngaling ka sia engtin nge hetiang ram hnuai pil ril taka hian inte nula mel thatak te hi an thei jok le ti in ama chuan achong mola hun engemaw chen ain ngai tu anu in achia hlote chu thu ape a naktu ka kha sakhi kha in huli ani chuan man ula ma se tinamya suang cheu ti in ashilta a atu ka chuan aldena chu in fiam turin akal chuaka lalin ashilangin chia hlote chuan an la ngala chuti la chuan lal nulena chu eni te in lampanin alokal ve me ka awathlen chuan kongka chu akika ahmani asakhi in asoyang chia khan ka unaw nu du tak kong min lo hon ro le a hanti ve a eni chuan a unaw pa tak taka ngain kongka chu alo hon wata a unaw pa ni lovin lal no pang tak le mel thatak a mu chuan makati hle a avoi khatmuna atang chuan lal nolina chu a hmanga i ve ngala anena chuan tunge ni a chuan khunge ka unaw pa hi ti in azota nolena chuan makti mel takin eni chu a ena anena chuan kha sakhi kha I unaw pa ani tak takem ni lunga chu a hi me nolana helal ramlal hi kani ati a eni ku chu avwana a soi zom le a nula mel tha voi khat ka mu na chi atangin ka hmangai ngal chi ani kalal nu ni turin kajwalin lal ina ilokal du angem ti in eni chu azota chu thu chu asia chuan eni chu ahlim hle a o ka du alom ma se
ka u nau pa ka shwai ve irim ti angem doi thiam an sia adunga sakhia alo changta ani hi helai hmuna hian ama chawin ka kalsan mut theilawani ati a nolena chuan lungai mata che I u nau pa chu thataka enkol ani anga indam chungin inom dun reng thei bokang ti in eni chu ashila ti chuan nolena chuan eni te u nau chu lal ina ashwai hota ani chumi nu chuan lal nolena le eni chu lal ina chuan ropui takin an in nei ta a aldena sakhia lo changta pu in a u nau nu hlimna chu alompui hle a ama po chu lal in bula huan chau taka chuan zalen takin anun amang thei ve ta boka a infiama atlan kwal vela nuam ati to hle ani eni chuan a u nau pa chu athla thlam ngai mi alawa ni tin a infiam puin thatakin a enkola lalina chuan annun anuamin an hlim hle a tu dangma an otto bik lawani chuti lai chuan an nu shon doi thiam sual takhan eni te u nau chu jam hnuaya an lawak vai kwal vel tura angaya ama ero chu abe zeilo lutukin amejik pol manga ahan en chuan lal ina nun nuam tak an hmang mek ti ashita a athil mu chuan achungin athin jim hle a amejik pol te chu avom ki a afanu hilai po in thil zia chu alo she thiam ve ngala anu hna chuan kanu lalnu ni ve ka du ani ati a doi thiam chuan lungai ma ta che lalnu chu in nge yang ruam manna ka nei alom alo ti a ti chuan doi thiam li afanu hilai chu ompui angin anin chei dang lama lal ina chuan hnathok tu angin an lut ve ta a ei siam tu atangin eni pindana chuan ei tur peturin an wakala lalnu za ituk chuan tur kan lo ken sak chi a an han ti a eni chuan ole lo lu ja u ti in alo changa doi thiam le hilai chu eni pindana chuan an luta a eni chuan anu shon le hilai chu alo shengal chata makati in a hlau thong hle a hlau ange in doi thiam chuan alo doi ngala ni khoshe lovin chhuata chuan atluta ani doi thiam te nu fa chuan eni chu ram hnuai pil ril taka an kalpuya lo har chuak le po ni che ram hnuaya chuan abo kum khwa to don ti an che chiang hle a chu wangin hilai chuan eni din mun chu lu a lalnu ni nge a in be se ta hle a tuna chuan lalnu kani thei to nge yang kawan ngak lel to tak em ati a ti chuan lal ina an kir le fata hilai chu lalnu angin moi takin anu chuan acheya ma che an cheina sa hle chung po in a mel chu ala che hle rem thawa hilai mitle lamdel thup dan tur chu anu chuan a shengang lawani doi thiam chuan eni khuma chuan afanu hilai chu amutira lala alokal huna chuan banglam hoitla tu le puana inkhu reng turin ashila chumilai tak chuan lal chu alo lut ve chi a eni khumbula chuan dingin abia a kalal nu du tak kalau kalania enga tinge in khu thlata thil diklau a omem ni ti in ngai thalo mel takin azota doi thiam chuan lal chu alo chang wata lal ber lal nu hi adam lo na salutuka chu wangin a chaw dewani khonga in kal chuang le jok mai ta che ani lo chuan anan na hi ikai ve pal hlawange alo ti chung chunga lal chuan thil diklo a om ti chu ashemia lawa ole a thalom ka chhuwa ka nge kalal nu lo mu ha damla I thatle thuai ka be se ye lawin engkol tha ang che ati a eni pindana tang chuan akal chuak ta ani eni I alo har chuan ram hnuai pil ril taka a om ti a shengala a phuzok maya hona tur kong azong ngala ma se akal thui po le ram hnuai ril zoka alu deuh deuh zoka eni chuan makati in a hlau thong hle a kalna tur ber po a she to lawa mang ang takin a han hoi kwal vela a hmalo ka thing bukara chuan thil engle sep sep lo chuak chu awa mu fu a eng thil nge ani sha chian tumin awa pan hnaya pheng phe lep jung lar le moi tak chu thil in jam nokara atang alo ni a eni chuan atana tang chuan la chuakin a chhuata a pheng phe lep chuan lom thu sei ve ni om takin voi enge muzat eni chu a thlo hwala thok le khata ferry te takte a alo chang tamaya
chuan eni chu achong na sa hle ani fairy chuan eni ne na chuan lom thu asoya min chan chu awangin kalom tak setani fairy kania infiam ka chak em awangin pheng phel hepa ka changa he thing bukara hian katang ta ani chuan nang hi tunge ini a heram hnuaya hian engtia bo mai nge ini ti in eni chu azota eni chuan helal ramalal nu hi kania doi thiam le afanu in min hliama heram hnuaya hian min hu chia hodan tur ka shetalawani khongai takin lal ina ka ho theinan min pui theyangim atia fairy chuan te reng mai doi thiam laka I him theina turin thilpek dangpo ka neyania atia rangka chakdar te reute chu eni chu ape a fairy chuan asoi som le a hei hi ka rangka chakdar ani hi buaina ito changa piangin he dar hi lo ti rila champui tur che in kalokal ngal fatang ti in eni chu ashilta ani fairy te reute chuan hlim takin eni chu a hona tur kong a ko mu a chumi wang chuan eni chuan dam takin lal in chu a thleng le theidon ta a fairy chu lom thu a shil nu in lal in lampanin akal ta a chuti la chuan eni I are em awang le in fiam pui tura pona alo chuangai lo wangin sakhi eldena chu amang ang hle a thil diklaw a om nge ani aringa lal ina chuan alut ve ta top maya eni pindan bula chuan dingin pindan chunga tong thom chu angai thlata a o chuan kanu he pindana hian enga tinge ni lengin min omtira kaning to tak zet ani atia chu chu hilai doi thiam fanu kha ani a anu chuan in beng dai sham sham ro kha fanu eni angtura siam che katum me kani hi lalnu ini dan tur ka ngai thu ani atia hilai chuan a chadon hle mai ma che kanu eni lo ki le ta che engtin nge kan ti ang alo ti le a doi thiam chuan lungai ma ta che ram hnuai kha azaw hle a chu wangin engti kong ma in a chuak theingai lawang ti in helai chu ashila aldena chuan annu shon le helai in biak na chu alo sheveka afarnu antina ti asia chuan athinjim hle a ma se ama chu sakhi mai ani awangin doi thiam chu beile turin ti thei ane silawa lungai takle thinjim em chungin chauka abu pol chunga chuan amu a chapta ringot maya a chau em awangin alo mu hila amuthi la chuan mi tu emo in anung chu anchulin asia a amita hanmen chuan afarnu enei chu alo ni reng maya ahlim hle a lalpa kawan lom tak em eni ini tak tak tiro ilo kir le ta e I chanchin kalo sheve chi a poi ka ti hle mai ka veng him thei chi lo chi a ati a eni chuan achunga thil thleng chong chong chu asoya aldena chuan ngun takin alo ngai thla a doi thiam chual thil ti ra phlak tak asia chuan athin jim zual hle ani zan alo ni chuan anti thin dan angin an unaw chuan in ko ajialin bu pol chunga chuan an mu a thlamuang takle tui takin an mu hil le ta siai maya atu ka chuan aldena chuan eni chu ompui anga in chei tur le chauka a chuan tomtlat turin ashila chuti la chuan lal nu le na jong turin ama chu akal chuak thunga lal chu huana alo umme ka aldena alo hu chuan engthil nge adu alo zot fata aldena chuan lal nu pindana mu mek chu eni ani lo thu azoita a lal chuan mak ati hle a engtin mo lal nu chu adam lawa wangin apindana amu ha dam ni tura kalonga ya chin ati a aldena chuan thil ni na tak chu lal chu ashil veta a pindana ommek te so doi thiam le afanu anni a afanu chuan lal nu angin le machanga lom ati a lal chuan makati in athinjim hle a ani chuan khunge kalal nu chu a oma ti in alo zot fata aldena chuan afarnu chunga thil thleng chu soin chauka a abiruk mek thu lal chu ashilta a ti chuan chauka a chuan lal chu ashwai ta ani eni chuan chia hlo thuam lo in bel ma se lal chuan anupui chu a hai reng lawa hlim takin anin ko a ti chuan lal chuan lal nu anga lem chang hilai le anu doi thiam sual tak chu a kau ngal thuaya hilai le anu in lal bula enai ding an mu chuan mak an ti hle a
lal chuan veng tu te hne na chuan helai te nu fa chumana tan ina khung turin a shilta a doi thiam chuan in man tir chu alo tum lo hle a ke doi thiam thil ti thei tak hi engtin nge min man po itum ngam jok iti thei ngai lawang ti in lal hne na chuan a soya chu vele chuan ferry in rang ka chakdar a pe kha eni chuan a hre chuak jok maya dar chu a han khong ri a ferry fel le thil ti thei tak chu alo lang ngala ferry chuan a magic tiang chu a han thena doi thiam magic chu a beita a doi thiam chuan a chakna a hlo ta feka chuata chuan a tluta hnok maya chumi awang chuan aldena chunga an chia po chu hli ani ve ta ngala ani na pa ngai tlangwal mel thataka alo chang le ta ani ti chuan an zawai chuan an hlim tlang ta hle a doi thiam chuan le afanu hilai ro chu man ni in tan ina an khung ta a ferry fel le thil ti thei tak chu lal chung kwa chuan lom thu an shil mol mola ti chuan ferry po chu a chen na lampanin akir vele ta a chumi nu chuan aldena chu a farnu te bula lal ina chuan a cheng ve ta chela an dam chungin hlim takin anom ta chela ni